ITI veng kum 40 dinna kan lawm a hei mipui kan tam khawp mai veng dang atang pawn a rawn kal a a nuam khawp mai hei zanin chu hei. Tin chumi hmain lawmpuina Pu Vanlalhima leh MUP hnen atangin kum 40 tlin lawmna pawisa leh lawmpuina min hlana an chhuah an lawm em em bawk a ni. Tichuan a bik takin kan sawmte hnen atangin thusawi tawi sawi duh kan awm a nih chuan insawm leh phawt teh ang. An sawm a, ke hminga te ho te eng a zai dawn chauh a ni. Tlangpui tunah hian ka rawn upload ringawt dawn a. ITI volleyball court ah khan kan khat leh hle a kan leng lo a hei volleyball court ITI volleyball court leh bazar kha ania hei kan khat vek a. Hei tiang an thu a he lamah pawh hei kan tam hle a ni hei thil zuar te pawh an awm a hei zanin chu ITI veng tan a nuam a ni. Kum 40 tlin lawmna an lawm a yma hei hetah pawn lampang pawh mipui kan tam tlang a ni helai ITI kawn traffic point kha a nia helamah pawh hei aw veng chhung duty te an awm a. Mipui kan tam tlang a ni zanin chu nuam ITI veng mipui chauh ni lo veng hrang hrang atangin an rawn kal khawm a a lawmawm. E hei ka tupa te pawh an lo kal ve a nih hi. Boya. Boya thil te an zuar a.